A hmasa berin vawiina thlarau bo zawngtute inkhawmpui vawi sawm vawi sawmli leh palina hmangtu zawng zawngte inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hei tun tumah hian he inkhawmpuiah hian Speaker turin min rawn sawm ve nawlh mai a, in tisual em maw ni dawn chu ka tia ka inringhlel deuh rum rum a. TBZ inkhawmpuiah hian ka vawi khat telna tur a nia, vawi khat telna ah ka speaker nghal bawk sia, chuvang chuan a huphurhawm ang reng hle in kan hria a, e hei chanchin tha hrilhna kawngah hian kei aia phur zawk leh kei aia thawh hlawk zawk deuh vek mai kha in nia, chutiang kara han speaker chu e a huphurh awm zual hle in kan hria a, amaherawh chu min rawn ruat ve tak siah chuan kan ti a. E, tute nge maw hun te pawh hi lo hmang tawh thin le tih te kan en let a, e, kan Synod hruaitu te zinga mi pawh hi lo hmang nual tawh thin a ni tih te kan hmu a, chung avang chuan min rawn sawm ve nih dawn hi maw kan ti a. Hei inrinni zan atangin kan tan anga sermon pathum vel kan sawi anga kan zo mai dawn emaw ka tia programme kan en chiang a. Sermon panga lai mai kha thlak kha lo ngai dawn leh nghal a, huphurhawm hle in kan hria a, pawh ni sela Pathianin min awmpui turah kan ngai a. Thupui pawh hi a hranpain a tirah kan thlang lawk lem lo va, tiang chuan ziaktuin min rawn bia a, thupui te pawh hi nangman rawn thlang mai la rawn ti a. Thupui kan lo thlan tawh dan te ka hre lo ang reng si a, eng thupui nge kan thlan ang aw kan ti a, mahsela thupui lo thlan tawh te min han thawn teh a kan ti a, chung atang chuan kan la hman ngai loh niin kan hria a, Rom bung khat sang 16 behchhanin chanchin tha chu ka zahpui si lova tih thupui hi He kan inkhawmpuiah hian kan hmang dawn a ni. Pathian thu hmun hnih a mi kan chhiar anga chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15 ah Pathian thu kan ngaithla anga. A chang 15 leh 16 chuan kan thupui inngahna rawm bung khat chang 16 thu hi kan ngaithla leh dawn nia. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Marka bung 16 chang 15 atangin tin an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, Thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Rom bung khat chang 16 ah Pathian thu ngaithla chhunzawm ang u. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a nia, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Malsawmna dilin Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak, nangin vawiin i thianghlim tak mai hmu leh thei turin i kut chakin min chelh a, kan nunna chak lo tak hi Lalpa, he ni thar i ni ropui tak mai min pek hmu leh thei a min siam avang hian I hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian hei thlarau bo zawngtute inkhawmpui pawimawh tak mai Lalpa chhunzawm theiin nangin min siam a. Tun hun atang hian he kan inkhawmpuia thupui te ngaithla turin kan inbuatsaih a ni a, Lalpa khawvel hian chanchin tha hi a zahpui sawt a. Chung karah chuan hei chanchin tha zahpui lova khawvel damna tura Nangina chanchin tha zahpui hauh lova i rawn puan chhuah hi keini pawn zahpui lo leh chhuang tak zawka kan puan chhuah zel theihna turin he i thupui hmanga kan inpawl khawmna hi nangin mal min sawm sak la kan duh a. A ngaithlatu leh sawitute thlarau hmun khatin min pawl la, kan zingah chanchin tha hril tulna leh a pawimawhna te, i ropuina te a tharin rawn puang chhuak leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei January thla tawp lam atang khan hritlangin min bei ve nasa riau mai a, ka khuh hi la reh hlei thei lo a, ka thusawi pawh ngaihthlak a hreawm deuhin kan ring a. Nichina kan chairman in an sawi tak ang khanin chawlhni hmasa lamah khanin Kawnpui Kohhran Hmeichhia, Kawnpui Chhimveng Kohhran Hmeichhe inkhawmpuiah ka zuk speaker a, chutah pawh chuan khuh deuh bur bur chungin kan zo a, kan rawn tlan haw a, tu dar ruk leh chanveah Siaha lamah eh committee turin Council of Churches in Mizoram tih a kan Executive Committee thu turin kan tlan phei leh vang vang a, tuk zingah kan committee nghal a, tiang chuan kan rawn tlan haw leh vang vang a, zan dar kaw dawnah Aizawl kan lo thleng a, a tuk inthlanniah MPF lampangah kan inthlanna polling booth hrang hrang te headquarters atangin kan han tlawh kual leh a ni leng thakin chumi zawhah chuanin khilaiah hospital ah leh Aizawl Theological College ah te Kan building sak thar tur, a sakna hmun tur te kan han en leh a, tiang chuan chawlhna hun awm mang lovin tiang hian inbuatsaihna tha tak pawh ka nei hman lo khawp mai a, e ka thusawi pawh ka khuh deuh zauh zauhin kan ring a, min lo hrethiam turin kan sawi lawk duh a ni. Hei kan thupuiah hian chanchin tha chu ka zahpui si lova tih Tirhkoh Paula'n e a sawi hi kan thupui tur a ni a. Tirhkoh Paula hian chanchin tha hi a zahpui lo mai ni lovin a chhuang em em a, a chhan ber pawh tu pawh a ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A ring duh an awm hi chuan he chanchin tha hi an tan a tha dawn si a. Chuvang chuan Pathian thil tum ropui tak mai, a chhandamna thil tuma hi mi in a hmuh chian phawt chuan a tan a tha dawn si a, chuvang chuan a la hrethiam lo te, a la hmu fiah lo te hnenah pawh Zahpui hauh lovin ka hril zel phawt mai dawn a ni tih hi Tirhkoh Pawla dinna chu a ni a. Chu chanchin tha a chu vawiinah hian a hmasa berah chuan chanchin tha kan zahpui lo tura chu enge ni tih lai tak mai hi han sawi hmasak kan duh a chu a ni a. Chanchin tha kan tih hrim hrim a hi kan buaipui viau mai a, thlarau bo zawngtute pawn hei hi kan dinchhan ber mai kha a nia. Chu chanchin tha kan tih fo mai a chu enge a nih, kan zahpui loh tura chu enge a nih tih a hi kan hriat chian hmasak a ngaiin kan hria a. Khawvel sual avanga tlu tawh tung ding leh tura Pathian hmangaihna chanchin a hi chanchin tha kan tih a hi chu a ni ber mai a. Kan hria a, khawvelah mihring hmasa te sualah tluin chapona avang te, mahni hmasialna avang te, Chutiang chuanin Pathian nena inpawl tur, Pathian nena inzawm tur, Pathian ropuina tura din mihring hian a siamtu a tluksan a, a siamtu a hawisan a. Chung avang chuanin mihring zingah hian sual hrin mihringte zingah hian chapona leh mahni hmasialna te, inawp behna leh tharum thawhna te, nawmsip bawlna leh tisa chakna leh ruihhlo chi hrang hrang buaipuina mihring zingah te hian chutiang harsatna rapthlak pui pui a chu a lo thleng ta a ni a. Pathian anpui a siam mihringte Siamtuin a siam chhan loh anga kan nung ta hi Siamtu rilru ah chuan a na em em a ni. Amah nena inpawl tur, amah nena nung dun tur, ama ropuina tura a siam a kha sualin a hijack ta tlat mai a. Chu mihring dinhmun tha lo tak Sual avanga tlu a chatuan boralna lam kawng zawh mek te. Pathianin hmangaihna in a um zui a, a hnenah ko kir leh turin ṭan a la a. Chu Pathianin a ṭan a lakna a hmangaihte ko kir leh tura Ke a penna hi chanchin tha kan tih chu a ni ber mai a. Pathian hian a mihring sual a tlu tawh te hi a va pawi em aw a ti satliah mai lo va. Ama hnenah amah nena nun inzawm kan neih lehna turin a um zui nghal ngar ngar a. Chu Pathianin a mihringte min um zuina, hmangaihna min um zui ngar ngarna chanchin a hi, chanchin tha kan tih a hi chu a ni ber mai a ni. Chuvang chuan khawvel tana Pathian program pui ber hi chu chanchin tha hril hi a ni ringawt mai. Pathian program pui ber chu chanchin tha hril aia ropui zawk hi a awm lo hrim hrim. a ni. Hei Bible thuchah hi tam tak chuanin thuthlung hluiah hian chutiang chanchin tha hril lampang sawi tur a awm hleine mawle tih te hi an sawi thin a. Thuthlung hlui hi kei ka thlir ve na atang chuan chanchin tha hril tura zirtirna in a khat a ni. Chanchin tha, Pathianin khawvel a hmangaihna chanchin tha puanga hril darh tura fuihna thu a hi a khat a ni. Sual a tlu tawh mihringte Pathianin hmangaihna in a um zui ngar ngar a. Abrahama thlangin Khawvel sual a tlu tawh. Pathian hmangaihna awmzia pawh hre tawh lo te hnenah hian nang malsawmna ni ang che. Khawvel tana malsawmna ni turin Abraham atangin Israel hnam a thlang chhuak a. Chu hnam hmang chuan Pathian hian khawvelah hian a hmangaihna hi puan chhuah zel hi. A tum ngar ngar. Deuteronomy bung 28 chang sawmah khan khawvel hnam tinin Lalpa ta an ni tih an hriat nan tiin Israel hnam a thlan chhan a kha a rawn sawi chhuak a ni. Chronicles pakhatna bung 60 chang 24 ah hnam tin zingah a ropui zia hril ula, mi tinreng te zingah a thil mak tih te hi hril rawh u tih te. Psalm hi han chhiar mah teh u, a khat chho deuh vek a. Pathian ropui zia hnam tin zingah hian hril ula puang chhuak zel rawh u. Zawlnei Isaia khan engtin nge tih? Tui te hian tui finriat a khuh reng angin leilung hi Lalpa hriatna in a khat zo vek dawn a ni, a ti. Chu chu Zawlnei Isaia vision ah chuan tui hian tui finriat a khuh vek ang hian leilung hi Lalpa hriatna in a la khat dawn a ti tlat mai. Chutiang tur chuanin Zawlnei te thuthlung hlui mi ropui te khan he chanchin tha hi an puang a, an au chhuahpui a. Hnam zawng zawng te Pathian ropuina hmaa an kun leh theihna tur hi Pathian program, Pathian thil tum leh chanchin tha kan tih hi a ni. Marawh chu vanduai thlak tak maiin Israel fate Pathian hnam thlan Abrahama thlah Khawvela hnam dangte tana malsawmna Pathian hmangaihna luan chhuah tir tura Pathianin a thlante an chapona avangin Pathian thil tum chu a nih tur angin a ni chhuak zo lo, a hlawhtling lo a ni. Pathian hnam thlan an nihna kha an chapo pui ta tlat mai a, anmahni in ngaihsanna, hnam dangte hmuh hniamna, hnam dangte hmuh sitna chu bawiah chuan a tira Evi leh Adama te tlukna chapona sualah bawk khan an tlu ve leh tho mai. Tawpah phei chuan hnam dangte chu, khawvela hnam dangte chu chatuan hremhmun mei tuah tur lek an nia lawm tih khawpin hnam dang zentel te hmuhsitna bawiah an lut chho ve ta a ni a. Hnam dangte tana malsawmna nih chu sawi loh. Hnam dangte hmusittu, hnam dangte rap bettu, ngaineptu. Hei Zopa leh Zona lehkhabu hian Israel rilru chu pho lang chiang em em mai. Mahni ding lam leh vei lam pawh hre lo, suala boral tur pakhat mah hmangaihna nei miah lovin nghapui kawp chhung atanga lak chhuah nih leh hnuah pawh chu rilru a chu Zona khan a la pu duh lo reng reng. Zona hian Israel rilru dik tak a hi hnam dang hmangaihna nei reng reng lovin a tawpah pawh Pathian hmaah Pathian anchhia te la lawh bai bai mai a ni. Tiang khawp chuanin hnam dang hmangaihna, hnam dangte tana chanchin tha puan duhna, mahse Pathian khan Mahni dinglam leh veilam pawh hre lo. Sang tam tak boral tur a vei zia kha a rawn tarlang ta a ni. Pathian hian a thil tumah Israel fate atangin hlawhtling lo mah sela, a Fapa Isua Krista ah chuan He khawvelah hian a chhandamna, Pathian inpuanna famkim, Pathian chhandamna awmzia a fiah thei ang ber in Fapa Isua Krista ah chuan a rawn tarlang leh ta a ni. Chu chu ni Chanchin Tha Johana ziaka kan hmuh, Pathian in khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a Fapa mal neih chhun a pe a, Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuan a nunna an neih zawk nan. Israel fate hmangin Pathian hian a thil tum ti hlawhtling lo mah se, a chatuan Fapa mal neih chun Isua Krista rawn tirin khawvelah hian a hmangaihna awmzia te, a chhandamna thuril ropui tak mai chu Isua Krista ah hian puan chhuahin a rawn awm ta a ni. Hei hi ni Hebrai lehkhabu ina Pathian hma sanga thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawlneite a thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapa ah chuan thu a sawi ta a tih tak a kha. Thuthlung hlui lamah pawh kawng hrang hrangin hmasanga thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawl neite a thu lo sawi tawhtu thin khan a Fapa Isua Krista-ah chuan a chiang thei ang ber turin chu chanchin tha chu tumaina an hmuh thelh lohna turin A Fapa Isua Krista chuan Pathian hmangaihna awmzia chanchin tha kan tih hi puan chhuahin a rawn awm ta a ni a. Chu chu tuna chanchin tha kan buaipui mek zahpui hauh lova kan puan tura chu a ni. A chhan chu Pathian hian he chanchin tha hi a zahpui reng reng lo. A hnam thlan Israel faten zahpuiin tihhlawhchham pawh pawi ti lovin tawp san mah sela, Pathian hian tawp a tum ve tlat lova. A Fapa Isua Krista chu khawvelah hian rawn tirin Pathianin puanna fiah ber leh fampi kim ber chu a Fapa Isua Krista-ah hian kan lo hmu ta a ni a. Chu chu Tirhkoh Paula pawh hian a zahpui lohna chhan pawimawh em em a chu a ni. Isua Krista Pathian inpuanna hi Pathian inpuanna chiang ber leh a vawr tawp a ni a. Engkim siamtu leh neitu chu a siam mihringte zingah lo changin ranthleng leh kraws rawn thlangin Pathian hmangaihna awmzia a hi Khawvelah hian min rawn hriattir turin a lo kal a ni. Hei tak mai hi ni Tirhkoh Paula'n he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theia ruat lova. Mihringte anga lo piangin bawi anga insiam a, amah leh amah intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Hei hi ni Pathian rilru Lal Isua Krista a lo lang chu. Van ropuina, lei leh vana roreltu engkim chunga thuneitu khan a ropuina leh Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih thei a ruat lovin, He khawvelah hianin mihringte anga lo piangin bawi a rawn insiam a, amah leh amah a rawn intitlawm ta zawk a. He Pathian rilru ropui lutuk, he Pathian rilru ranthleng leh kraws-a fiah lutuk a rawn intarlang ta hi chanchin tha kan tih chu a ni. Chu chu ni Pathianin zahpui hauh lova khawvelah hian puang zel tura min tih a chu. Sual avang hian Pathian ropuina chang zo tawh lo te tana tlanna ropui tak min rawn siam sak leh ta a. Lei leh van inrem tawh lo kha Lal Isua Krista tlanna thisen avangin inrem tir leh a lo ni ta a. Isua Krista khawngaihna chuan mi bawlhhlawh te thianghlimah min pawm a, mitling lo te pawh mitlingah min pawmin Pathian thianghlim rawngbawl tlakah min ruat a. Chuvang chuan nang leh kei hian vawiinah pawh hian chu chanchin tha rawngbawl hna a chu kan lo thawk ve thei ta a ni a. Zahpui hauh lova he chanchin tha hi puang mai tur kan ni tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh hle in kan hria a. Hei he chanchin tha hi khawvela la hre lo zawng zawng te hriat tir hi kan hna chu a ni a. Marka kan chhiar ang khanin tin an hnenah Lal Isua'n khawvel zawng zawngah kal ula, Thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang, tiin Lal Isua ngei pawh hian he chanchin tha hi a rawn ngaih pawimawh hmasak ber chu a ni a. Marka bungkhat chang 15 khan Lal Isua'n rawng a bawl tan a, a ti hmasak ber a rawn sawi chu, Galili rama lo kal a, hun chu a lo thleng ta a. Pathian ram pawh lo hnai ta, sim ula chanchin tha hi ring rawh u tih hi Lal Isuan he khawvela a rawngbawlna a a rawn au chhuahpui hmasak bera chu a ni ta a. Zahpui hauh lovin Lal Isua pawh khan he khawvela a hun hman chhung khan he chanchin tha hi a puang chhuak ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian khawvel zawng zawng hian he chanchin tha hi an hriat theihna turin keini hian chu mawhphurhna pawimawh tak mai chu kan nei a. Khawvel zawng zawng han tih hian a zau hmel khawp mai a, amarawh chu Tirhkohte thil tih bungkhat chang chang riat a kan hmu ang khan keimahni khawvel kan chenna helai Aizawl area te pawh nianga kan awmna hmun apiang mai Jerusalem-ah a dawt leh ah chuan Judai leh Samaria kawlkil thleng pawhin tiin chutiang chuanin khawvel hi tui fawn anga chim zel turin Pathian thu chuan min duh a ni a. Tiang chuanin vawiinah pawh hian he chanchin tha hi zahpui lo a puang zel turin hei kan ramah hian chanchin tha kan khawtlang nunah te hian chanchin tha a ri tlem sawt em em a, kan ti ti tam ber leh kan ngaihthlak tam ber hi chanchin tha lo lam deuh hlir hi a ni tawh a, social media a kan thubeng verh leh kan ngaihthlak tam ber pawh chanchin tha lo lam zela hi kan buaipui mek lai hian he chanchin tha hi engtin nge kan khawtlanga a nih loh leh ram zau zawk kan chenna ram India ramah chu aia zau zawk khawvel kawl kil thlenga miten he chanchin tha hian an ngaih pawimawh theihna tura zahpui lova kan puan chhuah ang. Pathian hian he chanchin tha hi a zahpui lova a tir atangin puan chhuah tumin mi zawng zawng hriat atana puan chhuah tumin he a hmangaihna chanchin tha hi tan a la a ni a, keini pawh hian chutiang chuan tan kan lak ve a pawimawh khawp mai. A Fapa Isua Krista, a Fapa mal neih chhun meuh rawn thlangin khawvelah hian chu chanchin tha Pathian hmangaihna awmzia thuk leh ril tak mai chu Lal Isua Krista ah chuan puan chhuahin a awm ta a. He Pathian hmangaihna chanchin tha hi a hre lo apiang te hnena hril darh zela hi kan hna a ni a, kan sum neih hmang te, kan thiam, kan finna, kan theihna chi hrang hrang hmanga hengte thawh khawm a, tiang chuanin Pathian ropuina tur leh he chanchin tha hi lo darh zelna tura zahpui lova puang chhuak zel tur kan ni. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.